Pasaltha Vawmsata bung 37na ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi hun a han kal leh hlek a, Pawl kut thla her liamin tlai ni tlak rual deuh thaw chuan ram tuk thla de tir chu khawthlang lamah a de seki raih a, a sir ding lamah arsi a eng va va mai bawk. Vawmsata te pawh khua an thlen atangin ninga zet a liam leh tawh a, an hmaah eng thilin nge hmuak tih an hriat miau lo avangin khawtlang mipui chu an bet lo ruh ang reng hle a. Taima takin ral veng pawh an la inchhawk zak zak mai reng a ni. Dawthlenga thu thluang duai chung hian Vawmsata chuan vaibel a pak talh talh a. Ral hne zovi vawk chaw chhuanga vir zak zak lai chu an thlek vung vung a. Eh Chemi, vawiina in thing phur kha a tua nghal thei lo vem ni? Kha, kha thing kha chu a alh thei lo a nih deuh ber kha. Min ur chau zo dawn e ka ti. Han ti nuah nuahin, Nia, a alh maw khawp mai. Nimin piah lama ku chhingi nena kan phur kha a nia. A lo ro tha chiah lo deuh pawh a ni mahna. Pho chu ka pho ve bawk kha le. Ral hneh zovi chuan a lo ti ve nang nang a. Umm. Naktukah khuai kham kawna mi Faro kha rawn put haw tur a nih hi. Tlemin a fan deuh tih mai a nia. Tam chu a tam mai. Thing ro tha lo chu buaithlak em mai. Vawmsata chuan an ti bul bul a. E khai tai a. Chutia tam te chuan lo tan khawl ula, chemi nen kan rawn phur mai dawn alawm. A thu hrimah thal chhunga kan intuak deuh lo zawngin nakin kan buai ang. Thingtua nei lo te hi a zahthlak rualin a beidawn thlak thin te nia. Nangni lah eng emaw ti chhung lo vatin in bur leh ngar ngar ang a. Chumi chhunga kan lo inphur khawl ve loh zawngin nakin kan buai lutuk dah ang. Nu ber Pi Kimi chuan a lo ti ve bal bal a. A khung lai te chu hmeichhe hlang han kal nan chuan tlemin a hla tham deuh a, haw pahin keinin kan rawn pu thin anga tha ang. Heng lai dai velah hian lo indap vel mai mai phawt rawh u. Kan kawmthlang hmawng kawn ruamah pawh khuan Faro chu a tam khu. Amaherawh chu khulai khu chu chet a har deuh hlek a, Vawmsata chuan an ti leh bul bul a. Chutia eng eng emaw sawi an ti ti bal bal lai chuan luh ka pui chu rawn ri rakin, Nukim, thianpa vawm aia awm em? Kawngka pui a rawn dah duk duk pah hian Vanroa chuan a rawn ti thum dut a. Eh, Vanroa la ni reng che in. Khatia rawn ti duk duk kha a tul em ni? Lo lut tha ve mai mai la ti nia. Nichin khan Saitluanga nen Leisen veng lamah kan han leng lawk teh ang an tih kha. Pi Kimi chuan a lo ti hlak a. Ani chuan ka han zawm ve nghal ang e. Tipa Vanroa chu inher vutin Leisen veng lam pan chuan a chho ve nghal nul nul a. Nangni ho lah hi a, Leisen veng ti chu a hum reng ringawt mai. A eng tak chu han hmu cheu ni maw? Pi Kimi chuan han ti zui nang nangin, Ka nu thin tak hi chu a tlak duah zel thin lo la. Tlangval ve lem chuan hmuh tha an hmuh pawh ni ve mai a. Tiin ral hneh Zovi chuan a nu chu a lo khap vat a. Hum hum. An ni ve lem khan eng ruai an su kaw hlei lo nge. A nu chuan a lo ti leh hram a. Vawmsata erawh ngawi renga vaibel pak talh talh chungin ral hneh Zovi te nufa thusawi chu ngaithla vung vung pah hian a nui suk suk mai. Chutih lai tak chuan luhka pui chu rawn ri leh rak rakin, Eu, ka nu Kimi chu i va lung nih lo hmel ve le. Kan vawm hranga'n a lo ti lung ni lo deuh che em ni? Buala chuan a rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. A, eng dang a ni lo. In naute ho chin hi a nia ka lo sawi mek. A tu tak chu bir chhuah tum ni maw? Lei sen veng ti chu a hum reng ringawt mai. Pi Kimi chuan a lo ti hlak hlak a. Vawmsata chu han khuh deuh khurin, He thiana, lo haw rawh. Helamah hian mawng rawn hung ve tawh. A lo ti hlut chuan, Ngawi teh, hung rih lovang. Hei, zana rei hma hian Lalmual veng lamah han chuang chhuak lawk teh ang. Buala chuan an ti hlut a. Aw, ngawi teh. Zanin chu khawi chhuah pawh ka lo rel lem lo asin. Zawlbuk kai nghal mai ka lo tum deuh a. Vawmsata chuan han ti nang nangin, Hm? Duh duh hi sawi thin teh suh. Chu chen kan thanga kan rawn thlen hnuah vawi khat mah kan la lang miah lo va nia. A inthlahrun thlak zo zai tawh lawm le. Mahni chauh hi inngaihtuah lo tur. Midangte chan tur pawh dawnpui ve bawk thin tur a nia. Titeh, han kal teh ang. Buala chuan han ti khavin Vawmsata sawi tur hre lo chu an ngawi deuh vung vung a. Hum, a van buai thlak, an ti deuh sup a. A va han mak thin em, thianten lenpuiah sawm ta na na na. Nang pawh chu tan teuh tur em ni ngai? Yang lo thin lutuk, Pi Kimi chuan a lo ti ve hlak hlak a. Chutia nu leh Bualan an tur sek sek takah chuan a puan ven siam that sat sat pah a vawmsata chu han tho zi ṭalh ṭhalhin ani chuan kal ila ni mai alawm an ti thawl hak a. Vawmsata leng hreh lutuk chu hnung lam aṭang hian Buala chuan a kiai khum suk suk mai. Umm, zan a rei dawn kal ang. Bualan an ti leh hlut takah chuan Thanchhingi te ina leng tur chuan Lalmual veng lam panin an inzui chhuak ta hnu hnu a. Thanchhingi te in an thlen chuan kaiṭen bulah thawm ngai changin an han ding det a. Leng an awm ngei a ni tih hriat tak hian an ri nak nak a. Tam erawh an leng lo ni ngei tur a ni. An thawm an a lo ang reng hle. Nang hma hruai rawh, a rawttu ni manah Vawmsatan an tih sup chuan Buala chu han nui sukin, Dawia tih hluk pah chuan kai ṭenah kai vutin, Chhingte, kan lo leng thei angem? an ti zui lung lung a. Chu veleh inchhung lama titi thawm pawh chu reh nghal ṭhapin, E, leng thei tuk e, lo lut tawh un, tia than chhingin a lo chhawn lauh takah chuan inthlahrun hmel deuh tak hian inchhung lamah an inzui lut khat khat a. Ehe, u Buala te lah ni reng che uin. A eng atia khatia rawn ti kher nge maw in nih le? Min ti hrilh hai hman dawn alawm. A thu hrimah in rawn lang khat reng reng mai. Vawmsat a melh ralh pah hian Thanchhingi chuan a lo ti nghal bawrh bawrh a. Nia, eng eng emaw thilah kan buai a talangin khawi han chhuah vang ngaihna a awm lo bawk a ni. Tiin Buala chuan a lo chhang liam ve mai a. A, chu pawh ni sein reh reng reng. Nuih sen sen pah hian Thanchhingi chuan han ti leh hramin, Hei, helamah hian mawng rawn hung ve rawh u, an tih zawm zat a. Chutia an pasal tha te pahnih an rawn luh ve takah chuan inleng dangte chuan thutna lo kian sap sapin Vawmsata leh Buala pawhin mawng an hung ve sut sut a. A engatia ka vai bel chu an kai that theih hlek lo mai ni ka ti. Tir rual loh, hnial rual loh chhingte, ka vai bel hi mi han lak kai sak tawh. Tir loh hian khiang min awisan thei tak ngial dawn. Kiai suk suk pah a bualan an tih hlut chuan, Khawiteh khawiteh, a chuti na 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 kan lak kai ang che. Tih pah a nui rah rah chung hian Thanchhingi chuan buala vai bel chu ban vatin an lak kai sak sat sat a. An boruak tlang in hre vek tawh mah se, inleng dang an awm ve miau avangin thupui fun tak han sawi ngaihna awm hek lo le. Eng eng emaw sawi chuan an titi zui mam mam a. Thu leh hla pai tam lo tih takah Vawmsata erawh midang titi ko tlangah chuan duhkhawp a lo hmu hle ringawt a. Buala chu ring deuh tawp a ni ber e. Kan boruak hi engtin nge ni zel dawn ni? Tlanglian ho chu an la reh vung vung rih a ni phawt mai a. An thawm thang va reng reng lah hriat tur va awm suh. Lo vat a kan thang hlan hian an rawn ri thut ang tih a hlauhawm hle mai si a. Hetia bet lo zet a awm ai chuan keini lam hian kal chilh mawp mai lah a tha tur. Enge i ngaihdan Pasaltha Vawmsat? Tiin pakhat chuan a ngaihdan an zawt a. Vawmsata chu han ngawi deuh vang vangin, A, ka hre bik lo le. Nia. Kawng leh lamah chuan hetia nghak tawp lova a beitu zawk a ṭan chu kan tih fuh zawk ka ring. Amaherawh chu kan lalte hian eng ngaihdan nge an neih ka hre lo. An ti ve chuar chuar a. Nia, tunlai kan boruak tak hi chu aw. Kei zawng a beidawn thlak ka ti mang e. Nunau tan phei chuan hmun hla han kal ngaihna pawh a awm lo chu a nih ber hi. Zing tui fim chu a kal tak ngial pawh hi a nuam lo ru riau a nia. Thanchhingi chuan a lo ti ve bal bal a. Ni, he thil hi chu a hnehawm tak zet tawh mai. Inchin fel vat vat a nia ka duh tawh ni. Pakhat chuan a lo ti ve bauh a. A, eng pawh ni se, kan lalte thu han ngaichang phawt ila, Funpui pawh kan er tluk tluk tawh kha maw? Rei kan rial tawh lo turah ngai ang. Bualan a lo tih ve takah chuan ni e tiin an bu nghat nghat hlawm a. Chutia eng eng emaw sawia an titi nek nek lai chuan leng hnawt ar a khuang ta thliai thliai mai. Heu! Kan hun vawngtute pawn pau ta. Ṭinzai kan rel tawh mai dawn em niang? Hema, thaw hluai pa pakhatin an tih hlut chuan nia mawle tih pah chuan Hema te ho pawh an tho nghal sap sap a. Khawkhat nula fel leh bengvar tih takah Thanchhingi chuan han ui der ve bawk mah se, Zawlbuk lam panin an chhuahsan ta ṭak ṭak a. Vawmsata te pahnih pawh Hema te chhuah hnu rei lo te ah Zawlbuk lam panin an inzui chhuak ve ta nghal a. Chutih laiin lal leh upa te erawh an thu khel a mai mai lo hle a ni tih hriat tak hian leng hnawt ar khuang tawh mah se an la fim kak mai. Chu kan thu chu engtin nge ni dawn ta? Zanin hian thutlukna siam fel law law ila tha nge? Lal dar khu man an tih hlut chuan ngaihtuahna an hmang hle tih hriat tak hian upa ho chu an ngawi thap mai. Upa te zingah pawh a thu leh hla an ngaihchan ber. Upa Thangkula chu vaibel pakhlat hlat pah a han khuh kharin, Umm, ni e, kan thu hi chuti maia aw han pawh ngawt a har ang reng riau mai a, a ngaihna tak pawh hriat a har mang e. Lehlamah chuan kan nunna hnar ber lo vah a hun a ni leh der tawh mai a. Kan hnapui ber hi han zo fel law law ila, chapchar awl lenah kan ti zawk mai dawn em niang te kan ti leh deuh a. Amaherawh chu chutih rualin anni lam hian min rawn luh chilh thut ang tih a hlauhawm hle mai bawk si. Bakah ram tuk thla de tir kha kan rorelna hmasa ah kan thutlukna kha a ni a. A rang lama kan tih erawh a ngai khawp ang. Ka rin dan chuan anni lam pawh hian lo vah zawh lam hi an rawn em ve tho ka ring a. A, thutlukna han siam dan tak pawh ka hrethiam lo ve. Upa Kuaia leh Pasal Tha Tawna pa hian eng ngaihdan nge an neih han sawi ve reng reng rawh se. An ti charh charh a. A tuibur hmuam chhuat awngah han pik puatin Upa Kuaia chuan aw a han thian hrawk a. Ni, kan boruak han thlir hian ngaihṭha taka awm veng vengna chi a ni lo tih kan chiang tlang a. A ruk tak hian kan hma bak hi a ko ang reng riau mai a. Sawi tawh ang khan a che hmasa a kan ṭan loh zawngin a dawng zawkah kan ṭang lel thei tih lah sawi ngai lovin kan chiang tlang. Tin, thimhlima thla de kha in lo thlir ve emaw? Vei lamah arsi a de va mai a, a phurawm ang reng riau a nia. Upa ten thla de vei lama arsi in hring lu a khai an lo tih kha maw? Amaherawh chu keini ang thovin kan tlanglian ho pawh hian chu chu an thlir ve tho ka ring a. Chutiang te ni avang chuan a che hmasa a kan tan ngei a ngai a ni. Thla de vei lama arsi in hring lu a khai tluk zet hian ṭa leh ha ṭhialna pawh a keng tel ve tho tih erawh kan hriat ka ring e. A thuhrimah kei ka ngaihdan chuan hna chu hna ni rih mai se la. Ram tuk thla a de chauh a ni a. Lo va chu kan tlai chhiat lutuk ka ring lo va. Vau thla chawhnu lam hreta kan hal pawhin eng e, eng kan ti lo turah a ngai ang. Len lung khawhluia kan awm lai, saphut ram kan neih tum pawh khan vau thla chawhnu lamah kan hal a, eng kan nih chuan lo kha maw? Khami tum kha buh leh bala kan hniang hnar kum ber a ni zawk hial maithei asin. Khualtawna leh Tlangbuaia te phei chuan mautlawn zawn ngawt a nih khan neih. Chuvangin, hetia rilru buai taka awm reng ai chuan che chhuak mawp mai ila a that ka ring e. Anmahni lam an rawn chet chhuah hma ngeia kan chet khalh an ngai. Tia ngaihdan an sawi tlang hrawk takah chuan Upa Luaia pawhin a ngaihdan chu tlang takin an sawi ve bauh bauh a. Upa dangte pawh an lo bu nghat nghat mai. Umm, e, kan rorel chu ti hian khaikhawm mai ang aw. Eng pawh ni se, lo vah lam chu kan tlai chhe lutuk lo tura a ngai ila. Eng pawh thawk dawn ila thlamuang thin thi a kan awm hmasak phawt a ngai a ni. He kan buaina hi chinfel a nih hma lo zawng. Tu mai pawh bet lo zetin kan awm reng dawn chu a ni mai a. Chuvangin kan hawina lam tur chiang taka kan tihfel kha a tha e. Naktipah kan tlanglian hote bei tur chuan thawk chhuak mup mai ila a tha mai ang maw? Laldar Khuman an tih charh charh chuan, Tha mai e, kan tlangval te pawh an phur tawh khawp a nia. Funpui phei chu an er ngah vek tawh hlawmin ka ring. An bei tanna kha a rei ang reng tawh em mai. Upa Runlawia chuan a lo ti ve hlut a. Umm. Chuti a nih chuan kan tlangval te pawh kan hrilh hriat ran an ngai dawn a nih chu. Upa Thangkula'n a lo ti khauh takah chuan Laldarkhuma chu han rum hlutin, E ni dawn tak. Naktip lam thil pawh ni mah se a rang lama hriat tir chu a tha khawp ang. Rawta, nang mawng zangah kan thu hi Zawlbuk lamah han tlanpui zawk ta mai che. Amaherawh chu Zawlbuk leh Lal in inkar bak kan thu hian khawimah a thleng rih tur a ni lo. Chu erawh i hrethiam turah ka ngai. Han ti leh hnuhnawhin tlangau Rawta pawh aw le tih pah chuan a tho thur a. Zawlbuk lam pan chuan a chhuak nghal nul nul a. Zawlbuk lamah pawh an val upa te pahnih, Thanghluta leh Lengkhara titi ko tlangah tlangval rual chu dak farin, meilum kil bial thap pah chuan chil thli far lek lekin an ngaithla thap a, ngaihnawm an ti tlang hle a ni. Chu, Pa Thanghlut, chu mite thian ho chu engtin zel nge an awm tak? An vaiin an thi ta em ni? Tia pakhatin an zawh chuan Val upa Thanghluta chu han ngawi deuh vang vangin Vaibel an la kai te te a. Nia, an sawi zel dan chuan pakhat a dam chhuak a ni awm a, amaherawh chu ani pawh thla hlei tam a vei hman lo. Mi pangai pha zan lo hian a awm zui ta a ni awm e. Ka ngaihtuah thin a, kha thil kha Sekawna kan awm laia Pu Hrangbuai a sawi a nia. A rapthlak hian ka ring a ni. An han mang an dan tur zia chu aw. Anmahni beitu chu mihring nge a nih anga huai tih lah hriat va ni suh. Mihring a nih ngat zawngin mahni mihring puite chunga zah ngaihna nei lo, nun rawng chung chuang leh nun hlut zia hre lo a ni ngei ang. A hun tawp hman dan tur pawh a rapthlak ve khawp ang le. Valupa Thanghluta chuan an ti charh charh a. A rapthlak hle tak mai. Mihring a pumpa chutiang em em a han insawisak ngawt mai chu. Rawl thar pakhat chuan chek tlak tlak chung hian a lo ti ve nang nang a. Chutia val upa Thanghluta thusawi muk taka an ngaihtuah chhunzawm vang vang lai tak chuan Tlangau Rawta chu bawhbel bawh liamin a rawn lut ve chiah a. Eu, tlangval te u, in la mu lo a ni maw? An tih hlut chuan Aw lo chhuahna lam chu hawi rual nghal thapin rawl thar deuh te phei chu thla nei se an thlawk daih duh hial ngei ang. Ehe, Pu Rawta chu zeng thil nge ni ta? Tun ang hun hunah te i lo lan tak? Pawipang a awm ta em ni? Tiin Val upa Lengkhara chuan a lo chhawn vat a. A, ih, englo a nia, Lalthukenga lo kal ka nia. Val upa Thanghluta Valupa Lengkhara nen hian han biak fal lawk che u ka duh deuh a. Tlangau Rawtan an tih puithu ve kuk chuan Valupa Thanghluta leh Lengkhara chu tho tharin pawn lamah an inzui chhuak ta nghal a. Zawlbuk tualah Valupa Lengkhara'n Tlangau Rawta chu thil awmzia an zawh chuan Tlangau Rawta pawhin naktip maiah Lal leh Upa ten Tlanglian hote beih an tih tluk thu leh Chu thu chu tlangval hote hrilh hriat tura an kuta an dah bakah he thil hi a hun a thlen hma loh, khawiah mah put chhuak rih lo tura an duh thu hrilh tura lalin a rawn tir a nih thu chu an sawi sar sar a. Valupa Thanghluta leh Lengkhara pawh an lo bu nghat nghat mai. Umm. Eng pawh ni se ka kalsan rih phawt ang che u. Ka hrilh ang che u khan mawhphurhna chu in kutah a awm tawh e. Mang tha phawt u. Ti sup pah hian tlang au rawta chu in her vutin Lal in lam pan chuan a kal leh nghal nul nul a. Valupa Thanghluta te pahnih pawh Zawlbuk chhung lamah an lut zui ve leh ta nghal a. An valupa te pahnih rawn inzui lut chu tlangval ho chu an lo thlir thapin eng thu tak rawn pai pawn ang maw tih chu an ngaihtuahna lailum luahtu a ni ta. Chutah val upa Lengkhara chuan aw han thian kharh kharhin, Khaile, naute u, eng pawh ni se ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla rawh u le. Kan thinlung a riak reng. Kan helhkam tlat chu tih puitlinin a awm dawn hnai ta. Lalte thu tun mai khan kan dawng tlat mai a. Naktip maiah khian tlanglian hote bei turin kan chhuak tak tak dawn ta a nih hmel. Amaherawh chu he thil hi khawiah mah kan sawi tur a ni rih lovang. Umm. Eng pawh ni se hei zan te rei lam ta bawk a. Karlova zanlai ar pawh a khuan mai a rinawm tawh e. Kan mutbu te han kai pharh sang sang ila, mutzai rel tawng u hmiang. Mahse zanlai ar khuan tika ral veng tur te erawh kan tih dan thin pangai ang bawk khan kan che chhuak leh mai dawn nia. E taka, tute nge zanin zanlaia ral veng tur te kha? An tih deuh daih chuan Sangbawnga, Koa, Buanga, U Ralkaia, Hera leh keimah Tumpanga chuan lo ti vatin, Aw aw aw, ni dawn tak, ka lo manghilh leh pek alawm le, nia. Khang mite zawng khan in hun in hre dawn nia. Kan thiante pawh an chauh hle tawh a rinawm a, nghah ngaia awm te hi a nghaktu tan an inawm duh thin a nia. Valupa lengkhara chuan han ti leh dap dapin, Le, mutna phailah mut zai rel tawh ang u le. An tih zui hlut chuan an mutbu te kai pharh nghal sang sangin damtlang taka a tuk khaw eng hmuh leh inbeiseina nen an mu zal ta a. Karlova tlangval rual tam zawk chu thlawk chhuak tur ang hrimin thawm an chhuah nghal chuah chuah a, Buala pawh a thum chiin a hnar burh burh mai. Vawmsata erawh enga ti teh reng nge ni? Hemi zan ber kher hian a muhil hlei thei hlek lo mai a. A thiante ho thawm chi hrang hrang chhuah chuah chuahna karah chuan a mu meng kar mai. Chala kut nghat chung chuan eng eng emaw a ngaihtuah rauh rauh a. An hma lawkah ṭah leh ha ṭhialna in a hmuak ut reng a. He hunah hian tu hian nge nun chan anga? Tu chhungkua hi nge lungngai leh khawhara hun leh ni hmang leh anga? Hmeithai fahrah engzat tak chhuak leh ang maw? Indona hi zawng a va rap thlak em? Kei ngei pawh hi engtikah emaw chuan ka la liam ve dawn sia. He hun thim rap thlak tak hi engtikah tak tawp ang maw? Tlang tina cheng te hi lungrualna tlangah lengin mahni se se mualah muang leiin khawsa dial dial ila hnam ropui leh zahawm Kan chhe vel hnam tena an hmuhsit leh beih mai mai ngam lo khawpa lian kan ni ngei ang a. Tlang tina pasal tha rual zawng zawng te pawh mahni hmun hmunah rinawm takin ram venhim hna thawk ila. Heng chak zawk, lal zawk, ropui zawk, Chungnung zawk, huai zawk nih duh vanga hriam lekah inlek phek fo thinna te hi bo sela a va han hahdam thlak dawn em? Chutih hunah chuan Lusei Lalte luah chin piah lam rama u leh nau zawng zawng te hian lungdam takin min rawn pan sup sup ang a. Karlova fahrah retheih Pathianna hi hnawh bovin a awm thei ngei ang tih te chu ngaihtuah rauh rauhin hui pap pah chuan A pangkham chu an inlet thuk a. Chutia eng eng emaw ngaihtuah a rilru a kawm melh melh lai chuan zanlai ar a rawn khuang ta al al mai. Zanlai a ral veng tur Tumpanga te ho thawm dim taka an thawh ṭak ṭak lai pawh hre rengin be lem lo chuan a ngawi hle hle a. Tumpanga te ho an liam hnu eng emaw chenah zan tira ral veng ho pawh lo thleng chho vein Zawlbuk a lut tawh lo chuan in lamah an haw tlang nghal a. Khuan hmasa a pel atanga hun rei lo te a han kal leh hlek chuan leilung lang mai thei tawh tur dinhmunah boruak a inmun mek a ni tih hriat tak hian zing thlifim a thaw vuk vuk a. Zantir aiin boruak pawh a vawt ni ngei tur a ni. Puan in lukhup chungin an mu kawm chal hlawm a. Vawmsata pawh mut chhuak chuan rawn zem tan chiai chiaiin a chhing diar diar a. A mu nghet hman tep tihah ralvengte awmna atang chuan silai a rawn puak ta dur mai le. Chu veleh Vawmsata chu harh phatin a inper tho nghal at a, Thiana, tho vat rawh. Ralven buk lamah silai a puak a nia. Kan kal nghal a ngai. Tiin Buala chu a kai tho ve nghal a. Eu, chutia lo. Tihpa Buala pawh tho ve nghal vatin an insiam nghal sawk sawk a. An thawmah val upa te pahnih pawh rawn harin, He khai naute u, tho thuai rawh u. Ralven buk lamah silai a puak tlat mai. Tia tlangval ho chu kai tho nghal zung zungin, tlangval ho pawh thawh phan awm map lo chuan an tho chhuak nghal sap sap a. An boruakin a zir meuh lo avangin eng emaw pal tawk thut thei an nih inhriain Tlangval te hian Zawlbukah hmanrua an keng nghal thap zan tin thin a ni. Chutian buai lai tak chuan silai vawi khat a rawn puak leh ta. Chu veleh Vawmsata leh Buala chu hmanhmawh takin Ralvengte awmna lamah an duk thla nghal pur pur a. ur a. E naute u, kan hmanhmawh ngai e. Pasaltha Vawmsata leh Buala chu tunah khan an kal chiah. Tihian hmanhmawh takin pawh thla ve nghal mai ang aw. Tih pah chuan Val upa Thanghluta chu a kal nghal vut a. Tlangval ho pawhin zui ve nghalin Ralven buk lam pan chuan an chim thla ta hum hum a. Chutih lai mekin Tumpanga te ho pawh zing lam boruak tawh a, khawi khaw mi leh sa nge tih an hriat loh. An thlang ri hnim kawn zawl chak, kawng chho deuh iuh euh a mi paruk zet ralthuam keng chunga rawn inzui chho an hmuh te zinga pakhat. Ralkaia'n a kah thluk tawp ruala au deuh that tih loh thawm dang hriat tur a vang hle a. Meichher kengtu ber an kah thluk takah chuan a meichher ken lah a vawrh darh chuai mai bawk si. Khual a var lo nen a thim hle a, fimkhur a ngai hle a ni. An awmna thlang thing bula thawm ri deuh sat sat chu Tumpanga leh Sangbawnga pawhin uluk tak chuan an thlir dun kar a. A hun taka silai cheng hmeh per inring ranin Tumpanga chuan a tin ran mai bawk. Koa leh Buanga pawh an awmna thlang deuha kawr lam pana thawm ri deuh sat sat an hriat chu sa nge a nih mihring thawm tih hriat chian tumin an fei hum nghet sauh sauh chung chuan an ngaithla khiau a. Ai mitthlawn ang hlava thim a la nih miau avangin chet chhuah ngaihna a awm rih tlat lo va ni. Chutiang bawkin Ralkaia leh Hera pawh an mikah pa tlukna bula thing phen tum chuan an tawlh phei hriau hriau a. An mikah pa erawh hnuk a thlah fel tawh tih hriat tak hian thawm a chhuah zui tawh hauh lo. Chutia Ralkaia leh Hera an tawlh phei hriau hriau lai tak chuan an thlang hret Tumpanga te awmna zawn atang chuan silai han puak leh durin chutih rual deuh thaw chuan kawng thlang lam atang hian silai a rawn de ve nghal zawk a. Ralkaia ngei erawh a tha lo ang reng hle a ni tih hriat tak hian silai rikna lam chu a thlir thla vung vung a, thawm a reh zui hmak mai bawk si nen a ngaihna hre lo ang reng hle a ni. Khatia Tumpanga leh Sangbawnga'n an thlang lawka an thawm hriat uluk taka an bih hnuah Tumpanga'n a kah rual chiah chuan uk deuh that thawm hian a zui nghal zat a. Amaherawh chu chutih rual deuh thaw chuan an thlang koa leh buanga awmna thlang deuh si atang hian silai rawn de ve nghal zawkin Tumpanga leh Sangbawnga inkarah chuan ngenmu a rawn ving nghal fua mai a, teuh ther ther tak a ni. Tumpanga leh Sangbawnga pawh hrilh nawn ngai hauh lovin leiah bawk dun nghal thlawpin hnung lamah an bawk vak phei nghal zawt zawt a, chu thawm chu ni Ralkaia leh Heran an hriat kha. Vawmsata leh Buala pawh an naute ho ral venna lamah chuan fimkhur takin an indap thla zel a. Silai vawi hnih ngawt an pua leh takah phei chuan an rilru a hmanhmawh tawh hle a, an bawk vak thla a ni deuh ber tawh mai. Chhun zan sawi lova an va velna kawng a ni bawk a, thim hle mahse an buai lutuk lem lo. En lai angin an chak thei lo tih mai chauh a ni. Eng emaw chen thawm dim taka an tawlh thlak leh hnu chuan ralven buk an siamna luipui kawn zawl chu an indap thleng ta. An chhuk thlak laia silai rikna lam thlir vung vung pah hian Vawmsata chuan thawm an ngaichang deuh vang vang a. Rei tawk fang a ngaihthlak hnu pawhin eng thawm mah a hre tlat lo. Khual a thim bawk nen Chutiang ringawta khawsak chu dik dawna a hriat tak lovah chuan Buala kheuh zauh pah hian han rum nghatin, Naute u, zam reng reng suang che u. Eng mi pawh ni rawh se. Damin kan chhuah tur a ni lo. Kha, keimah len lungkhaw chhan hrang savawma ka lo kal e. Tih that that pah chuan an awmna atanga thlang deuh hret a. An tawlh thla pah nghal zat a. Chutia an hnung lawkah an u vawm sat a, a rawn au that that takah chuan Ralkaia leh Hera chu an thaw huai mai. Tumpanga te thian dun pawh Ngenmuin a rawn den thawi thuak avanga chet pawh che chang ngam meuh lova an awm lai takah an u vawm sat a rawn au that that thawm chuan an thla a ti muang huai huai mai a. An ngaihtuahna pawh a fim phah leh hle tawh a ni. Chutiang bawkin Koa leh Buanga pawh an lem chuang lo. An innghahna ber pasaltha Vawmsata zam hauh lova an awmna ruam khawk rum rum khawpa a rawn au lauh lauh takah chuan. Awm hmunah an lo inhum ruh ve nghal chat a. Chutih rualin zan mit nei ni bik miau hek lo le. An tan chet chhuah ngawt ngaihna a awm bik tlat lo va ni. Engtianga chet lak tur nge tih an ngaihtuah rauh rauh lai tak chuan an bul lawk atanga kuvawm rawn ti sap thawmah chuan Vawmsata te pahnih chu hawi rual nghal thawtin he lamah Vawmsata chuan an ti sap a, chu veleh thawm rawn ri deuh sat satin keimahni Ralkaia leh Hera Ralkaia chuan an ti sa sa a, khawnge Tumpanga te Bualan a lo tih sap chuan kan thlang kawng chhak lamah khuan an awm. Nichina silai ri pawh kha Tumpanga te an nih ngei ka ring. Kan beite hi tute nge an nih kan hre lo. Pakhat chu sawlai maiah sawn kan thal a, a chat thla fel tawhin ka hria. Mahse silai nei an la awm tlat mai. Thlang lamah khuan an tawm a nih ka ring. Ralkaia chuan an ti leh sar sar a. Thil awmzia Ralkaia'n an sawi takah chuan Vawmsata chu han ngawi vang vangin chuti a nih chuan Changpui ruam leh Rihnim kawn zawl inkar kawng thlangah khuan an tawlh thla ngei ang. Helai hnaiah chuan an awm tawh lovang tih a chiang e. Buala, ti hian i hovin lo awm ula, kar lovah kan thiante pawh an rawn lan tawh mai ka ring. Tunah pawh kan chhak lawkah khian an awm tawh mai thei. Keimahin Tumpanga te awmna lamah chuan ka va phei chhin ang e. Ti sap pah hian Vawmsata chu Tumpanga te awmna lamah chuan thawm dim takin a tawlh phei nghal hriau hriau a. Chutih lai mekin tlangval ho te pawh an val upa te pahnih Thanghluta leh Lengkhara ho chuan fimkhur takin an tawlh thla hret hret zel a. Ralven buk bul an thlen thlak dawn tep a, Vawmsata au deuh that that thawm chu hre chiang hle mah se, ngawi rengin an ngaithla khiau hlawm a. A hun taka che chhuak mai thei turin an hmanrua te theuh chu an hum nghet sauh sauh mai a ni. Chutiang bawkin khawchhung lamah pawh zing lam boruak a ralven buk lama silai puak zawn deuh zat thawm hria apiang te chu tho trak trakin an phawk leh nghal hle mai a. Nu leh pa thenkhat phei chuan an fate mutui lai kai thovin eng pawh lo thleng se an nih tur ang ang nihpui turin an inpeih ruh at tawh a ni. Upa te pawh lal inah lut khawm trak trakin an tlangval te chin ngaichang chuan an thu thap a, a tu a mah mah inbe lovin vaibel an pak hlut hlut a, an ngaihtuahna a kal thui hle a ni teh erawh hai rual a ni lo. A awmna atanga thawm dim thei ang bera a tawlh phei leh dawn lai tak chuan a thlang deuh hret a phun deuh sar sar thawm chu Vawmsata chuan a hre ta tlat mai. Chu veleh ding nghal chatin a thawm hriatna lamah chuan beng a chhi nghal chat a. Tuibur hmuam da chhung vel tur a thawm hriat chu han ngaichang leh vang vangin a awmna lam pana rawn ri chho deuh sat sat thawm chu a hre leh ta. Chutah a silai cheng kau riai riaiin a lo chang ta ran a. A awmna an rawn thleng tep tih chuan nichina Kuvawmsat a rawn au that that thawmah khan kan hmel ho chu thlang lamah an tawlh thla zo ta mai nge mawni? An reh diak mai. Ka kapa kha engtin awm tak maw? Ti sar sar thawm a hriat leh rual chuan Vawmsata chu thaw hakin pasal tha huaisen leh ro thap tak pawh ni mah se a ti ril a khur nghal der der mai. Cheka cheka a naute a ti palh lo chauh a, tute emaw anga thal thlah ngawt ching mi ni ngat se zawng a pawi ngawt ang le. A pa thu hrilh thin, Taite, pasal tha te niin engtika emaw mi leh sa in la pel ngei anga, chutiang hunah chuan mihring a ni emaw sa a ni emaw i chian phawt loh chuan thal thlah khum ngawt ngai suh ang che. Ngaihtuah chiang hmasa lova thal thlah ngawt ching ho te hian kumkhua an inchhirna tur thil an tih phah fo thin a nia. Tia a pa thu thlah a vawn tlatna chuan Pawilian tham a khawih tir lo a ni ber e. Chutah thawk lak halh pah hian Tumpang han ti sapin Ei, hetah kan awm. Tumpanga chuan a lo ti ve sap a. Heti lamah Vawmsatan an tih leh sap chuan Tumpanga te pahnih chu Vawmsata lamah chuan an tawlh phei nghal vat a. Enge kan hmel ho chu khawi lamah nge an tawlh bo tak? Vawmsatan an tih sa sa chuan kan hre ta lo le. Chhak lam hi chu an rawn kai lo ngei chuan ka hria. Thawm kan ngaihchanna a rei viau tawh nain thawm danglam hriat kan nei hauh lo. Thlang lamah khuan an tawlh thla diak mai nge maw ni dawn? Tumpanga chuan a ti sar sar a. Vawmsata chu han ngawi deuh vang vangin, Eng pawh ni se, thlang deuh hret atang hian rihnim kawn zawl pawh thla turin kan tawlh thla dawn nia. Kar lovah khua pawh a var tawh mai hmel. Tih sap pah hian Vawmsata chu a tawlh thla nghal hriau hriau a. Tumpanga leh Sangbawnga pawhin a hnungah an zui ve nghal zat a. Thawm ngaichang chung zela eng emaw chen an tawlh thlak hnu pawh chuan thawm danglam eih pawh an hre hauh lo va. Eng emaw changa mau chang han puak leh rup thin tih loh a reh hian a reh tlawk tlawk a. Vawmsat a ngaih chu a tha lo lek lek zawk tawh a ni. Chutia fimkhur taka eng emaw chen an mi beite an ve kual takah chuan thim thuneihna pawh a kin ta. Kawl engin leilung a lang tan mek a ni tih tichiang turin luipui ruama vate rual an riat nawk nawk a. Awr rang leh hlei kap sen rual pawh an ei tur midangin an ei zawh khalh ang tih hlau ni awm fahranin tuk dat dat chung chuan thing lerah an tlan kawi leh zawr zawr tawh mai. An awmna ram chhung chu hmun dang anga chhah tha a ni lem lo bawk a, a eng deuh uau tawh a. A hma ai chuan chet a nuam hle tawh a ni. An awmna changel hung kar atang chuan Rihnim kawn zawl lam chu Vawmsata chuan an bih dek dek a. Umm. Helai atang chuan chhuah tawp chi a ni lovang. Thlang deuh hlek atang hian changpui ruam saw kan leh luh dawn nia. Amaherawh chu kan vai chuan kal a ngai lovang. Tu emaw zawk zawk hi kan thiante awmna lamah let ula, kan chin hi kan thiante bulah in hrilh dawn nia. Vawmsatan an tih chuan Tumpang, nang lo va let zawk tawh. Sangbawnga chuan a lo ti vat a. Ni lo ve Sangbawng, nang lo va let zawk ta la, Uralkaia hovin ka mi kah pa kha in lo chian dawn nia. Tumpanga chuan a lo ti ve khava. E, inhnial buaina hman a awm lo ve. Tunah a tu emaw zawk zawk kha kal vat rawh u. Nakin eng emaw palh ah inral palh pawh thil awm thei a nia. Vawmsatan a lo ti leh tak sup ah chuan a nih leh la tiin Sangbawnga chu ralven buk lamah chuan thawm dim takin a let chho leh ta a. Tunah meuh chuan khua pawh a eng chiang ang reng viau tawh a, ram chhungah pawh thil a hmuh hlat theih viau tawh a ni. Sangbawnga kal hnu chuan Vawmsata te unau pawh Changpui ruam leh luh tur chuan an che chhuak ve nghal a. Chutih laiin Valrual te pawh an val upa te pahnih kaihhruaina hnuaiah chuan fimkhur takin an mi beite awmna nia an rin Changpui ruam lam leh Rihnim kawn zawl inkar chu fimkhur takin an tuam thla ve mek a. An mi beite hi tute nge an nih la hre rih lo mah se, an insawi fiah fe a nih loh chuan panghima chhuah an tum lo hle a ni. An awmna atang chuan meng bial pup pup chunga Changpui ruam zawl chu thlir thla vung vungin, Umm, an insaseng hman tawh nih hmel hle mai. Ani chuan heng lai velah hian hnu an thlauh ngei ang. Kha lam kha han bih deuh chhin teh. Vawmsatan an tih bul bul chuan Tumpanga pawh che chhuak nghal vatin an bul vel chu an bih nghal zung zung a. An kai chhona thlang Rihnim kawn zawl leh Changpui ruam insuihfinna kawrte Vawmsatan a thleng thla tep ang tih ah Ku Vawm, helamah hian an hnu ka hmu e, lo phei vat tawh. Kawrah hian an tlan thla anih hmel. Tumpangan a rawn tih loh takah chuan Vawmsata chu han rum nghutin mai mai chuan tih sup pah hian a phei nghal vut a. Chutia Tumpanga a au loh takah chuan an chhak lawk atang hian Val upa Thanghluta te ho chuan thawm an rawn chhuah ve nghal vat a. Ekhai aw, kan hmel ho mai mai chu le, hniak pherh vunga an han tlan chhiat chu le. Hlau chung chunga rawn kal ngawt tur em ni ngai? Tih nuah nuah pah hian Vawmsata chuan chung hote hnu chu an bih kual nghal thuak thuak a, Ka nau, kan hmel ho chu bak lengin an tlan chhia in ti a lo maw? Chhak atanga val upa leng kharan a rawn tih lung lung chuan tlan chhe phiang sen ang chu le. Hei, rang taka kan um zui vat a ngai dawn a nih hmel. Vawmsata chuan an ti let ve lung lung a. Chuti a lo. Tih pah chuan val upa Lengkhara chu a rawn chhuk thla nghal a. Midang pawh an rawn tla thla ve nghal sup sup a. Chung ho hnu chu Buala pawhin han bih kual duk dukin kan hmel ho mai mai chu an ti zui bul bul a. Umm. Eng pawh ni se kan heti takah chuan hlate khua an thlen hman hmaah kan um zui vat a ngai dawn a ni. Khaw lam ngaihtuah a ngai ve bawk nen. Kan hmel ho chu ti hian keimahin ka um zui ang e. Vawmsa tan an tih hlut chuan, E Kuvawm, ka lo kal ve ang. Saitluanga chuan a lo ti vat a. Vawmsata chu han leh hawi vutin, chiang zeta Saitluanga melh kuau pah hian, Ka nau, tlawmah la lo la, lo kal lo zawk mai rawh. He thil hi thang a ni lovang tih tunge sawi thei? Keimahin ka va kal zawk ang e. An ti leh deuh hluk a. Umm. A eng pawh ni se ka nau. Mahni chauh a kal ngawt ai chuan thian pakhat tal hruai chu a tha ngai e. Valupa leng kharan a lo tih ve khauh takah chuan Vawmsata chu han ngawi deuh vung vungin kiai suk chunga Saitluanga melh rulh pah chuan a nih kal ila han ti supin a inher zui vut a. Chung hote liamna lamah chuan a kal nghal nul nul a. Saitluanga pawhin hmanhmawh takin a zui ve nghal hlawk hlawk a. Chhunzawm zel tur.